Thiante thalai te rawn kalkhawm hian rilru ngaihtuahna hian a ngaihtuah lo thei lo va, insum thei lo a kei pawh. Mahsela a hmunah a hunah hian an sawi lo mah in awm lo a, a chanchin rei lo mah ila a chanchin chu an hre vek a, Mizoram kan rawn thlen hian Pathian zarah Kohhran puiah hian kan han lut a, kan tum ber leh kan duh ber chu thalai zingah Kohhran puitlinna ah hian fate hi awmpui la, chuta tang chuan zai lampang pawh ni sela, thu lampang pawh ni sela hruaituten thian ten an han serhsuah tur Kohhran lampang pawh ni sela kha kha kan rilru ngaihtuahna khan a awm a, a hma chuan thingtlang a awm khaw tereuh te a awm kan ni a, chutiang ah chuan Pathian zarah tunah a ute hmeichhia vek an ni ta a, a upa ber a hauan nupui fanau te an nei a. Thalai a inhmang tur hi chuan amah hi a ni a, a thalai hun chhungah hian eng emaw zir a zir theih apiang hi zir sela, eh a tel theihna apiang ah hian tel sela tih hi rilru a awm a, mahsela hun lo tak ti ila Pathian lamah chuan hun leh hun lo hi a awm lo va, eh kan chunga thleng tur hi chu engtlai pawhin a thleng. mai a ni a, chu chu hun lo taka chhungkua chuan kan han ngai a, a nihna te hian tunah pawh in han sawr a, hman tlaka insiam thei tur khan rilruah chuan a awm a, kum khat kum hnih vel han kal ta sela, Kohhran lamah pawh ni sela thei tawkin rawng phal te han nei sela tih ka rilru a awm a, mahsela a theih ti lo a, chuvangin vawiinah hian a thiante an inhmangaihna chhungkua lampang pawh ni sela min hmangaihna in a sangin ka ropui tih ka ti lo thei lo a. A damlo tan tir atang khan dan khat pawh hi keimahni chauhin kan hmang lo a, thalai lampang te pahnih pathum te min ril reng a, min awmpui reng a, vawiin thleng a nangmahni inthianpa tih turah chuan Tangkai lo tak pawh ni se la, he hnuaiah hian kan lawm mek reng a ni tih hi vawiinah hian sawi tawh a. Amah atang hian entawn tur te engmah awm lo mah se la, Pathianin amah atanga entawn tura min dah chu thalai rual pawh hi dam lo thei kan ni. Nan nasa e, thi khawp an la thei kan ni tih a ngaihtuahna han nei ta ila, e chuta tang chuan keimahni pawhin kan dam lai hun te hi theih tawp a Pathian rawngbawlna e hmang ila tih hi ama atanga hmuhsuah tur leh entawn tur a awm lo. Mahsela a hun lo takah a thihna ah hian thalai te pawh puiin a rawn kal lo vang te pawh hi a hun lo tak kan tihna ah hian thi thei kan ni tih a e Pathian tana rilru ngaihtuahna te kan tur hian e kan cha duh cheu a ni e. E vawiinah hian e lawmthu han sawi tur hian ka sawi thiam lo a, ka lawm a ka tih bak hi. Lawm thusawi ka thiam lo, tawngkam thiam lo ka nih vangin chuvang inchungah hian ka lawm em em a, min khawngaihna min hmangaihna ah hian hetianga min hria reng a chunga thil in han ti hi chhungkua te chuan kan lawm em.